NASA chuan thla an tlawh leh tum khian inbuatsaihna a kalpui chhunzawm a. Eighties chhoah khan Sikeisen-ah khian astronaut thawn luh hman a duh. An tum dan ang hian lo kal vek thei chu ni se, Apple-in kum 1984-a Macintosh computer a release tirah khan astronaut te hian Sikeisen leilung khi an rap hman tawh ang. Tunah chuan iPhone te a chhuak tawh a, mahsela NASA hian Sikeisen chu sawi loh tun thleng hian thla ah khian mihring a thawn chho leh tawh lo va. NASA hian Apollo mission a neih zawh hnu hian mihring te hi engvanga thla ah khian thawn chho leh tawh loh nge a neih? Thla lawn leh tumna daltu lian tak pakhat awma chu Budget hi a ni a, kum 1974 khan US leh Soviet Union tena space race an neih ah khan US hi an chungnung zawk tih kan hria. Hemi hnu atang hian US sorkar hian an federal budget atanga NASA tana sum a pek thin 4% chu 1% aia hniamah a ti tlem a. Hei vang hian NASA hi khawvel hnaih Low Earth Exploration leh Space Shuttle program lamah te hian a inzawr bing phah ta a ni. Kum 2022 khan NASA kum khat budget hi 3% a rawn tihpun a ni leh ta a. Hei hi dollar tluk leh thingawn 24 velah kai chho mah se, thla a inkah kai man hi chu a la to lutuk. Chuvangin NASA hian a theih ang angin sum hi a ren a. Spaceship leh launch vehicle rintlak tak siam chu a ngaih pawimawh hmasak ber a ni. Launch vehicle rintlak tak an duh anih chuan ngati nge thlalawn nana an hman Saturn V rocket kha an hman leh mai loh le? NASA hian thla a an lawn tum khan Saturn V rocket hi vawi 13 an kap chhuak a, astronaut 24 te chu thla ah khian han dah chhovin, Kum 60 a liam tawh hnuah pawh hian he rocket chak zia hi chu la pui tak a ni. Launch pad ah hian Saturn V rocket hi meter 111 a sang niin hei hi Statue of Liberty ai khuan feet 60 velin a sang. First stage engine hian pound 806.6 thrust a pe chhuak a, hei hi Hoover Dam 85 belh bawm Energy pek chhuah nen hian a inthluk vel a ni. Hetih lai hian buaina awm ta chu Saturn V rocket hi han thar thawh leh theih a ni tawh lova. Apollo program a tawp rual khan a siam chhuahna plan te hi a tawp nghal vek a ni. Hei bakah kum tam tak a liam tawh avangin spacecraft hi upgrade ve a ngai tawh dawn a. Hetiang vehicle thar duang chhuak tur hi chuan kum thum te a ngai a. Han ngaihtuah mah la, rocket pakhat part mak ta duai thum chuang awmna han upgrade tum hi chu a rei dawn lutuk. Tunah chuan khawvel a changkang tawh a, NASA hian launch vehicle thar, the Space Launch System, a duang mek a, a chhipa Orion spacecraft nen hian thlalawn nan bakah sikeisen kal nan te pawh khian a la hman theih mai theih. Orion hi Apollo spacecraft upgrade version a ni a, capsule niin crew member leh service module a ni kawp. Meter riat a sei niin a hlai lam hi meter nga a ni bawk a. He spacecraft enchhin an tum danah chuan scientist te hian astronaut te chuang tel lovin Orion hi thla ah khian a thawn chho phawt dawn. Thla lei atanga mel sing lia hla atangin thla khi a hel kual dawn a, kar thum chhung vel awh dawnin hei hi mihring chuan telna main spaceship thlen hlat ber ai hian a hla zawk dawn a ni. Crew module ah hian life support, power system leh thermal protection a awm dawn a, space mission an neih tak tak hunah pawh ni 21 chhung zet hi chu he spacecraft chhungah hian astronaut te hi an awm thei ang. Test mission hmasa ber Artemis One hi tun September ni 27 ah hian kah chhuah an tum a, an inpeih fel hman lo a nih chuan October thla ah te pawh a ni mai thei an ti. Artemis Two hian ni 10 chhung a awh dawn a, thla thim lam kilometer 7000 zalia hla ah astronaut te hi a kalpui ang. An thil tum hi a kal tluang vek te nih chuan mission dawt leh Artemis Three ah hi chuan hmeichhe thla leilung rap hmasa ber kan hmu dawn a. Ani bakah hian mipa dang astronaut an tel bawk ang. Astronaut te an him zawkna tur atan hian scientist te chuan Launch Abort System, LAS, an duang bawk a. Launch neih hunah thil kal sual a lo awm palh a nih pawhin LAS hi vawi leh khatah a inactivate ang a, astronaut te hi hmun him lamah a inkah chhuahpui thei dawn. Orion hian darkar khata kilometre singli zanhia chakin khawvel atmosphere hi a rawn tawn lut dawn a, hemi temperature sa lutuk vehna tur atan hian heat shield vuah vek a ni. Hetih lai hian astronaut tena thla leilung him taka an tum theihna tur atan Starship Human Landing System, HLS, chu NASA hian a buaipui mek a, SpaceX company a thawhpui. The Space Launch System rocket hian Orion bakah astronaut palite chu thla orbit-ah hian a hruai dawn a. Crew pali zinga pahnih chu HLS-ah hian insawn dawnin an zinkawng final stage-ah hian thla leilung khi an rap ang. Thla an lawn leh hun tur hi a pawimawh dawn hle a, heta tang hian Sikeisen lamah khian an insawr bing leh dawn a ni. Artemis Mission Manager Mike Safarin chuan thla an lawn tumna hi kum 2024 ah hian tihhlawhtlin hman an inbeisei thu a lo sawi tawh a. Nimahsela tun hnaia an thu tharah chuan an sawn hla leh a, tum dan anga a kal tluang vek te nih chuan kum 2025 ah thla khi mihringte hian an rap leh dawn a ni.